Chibai ule vawiin hi February ni ruk kum sanghnih 26 zirtawp ni a ni a, tun tumah hian tunlai khawvela virus leng hrang hrang te kan bih chiang ve leh thung dawn a ni. Tunah hian India ramah chuan virus leng hriat tur a tam chhoh khawp mai a, ngin tunhnai deuhah news hrang hrangah Mipa virus len thu kan hmu a, amaherawh chu hei hi mithiam ten an khuah khir tawh thung a. Nimahsela tunah hian India ram Tamil Nadu state a Chennai khawpuiah chuan bird flu a leng leh ta niin a lang a. He virus lakah hian mihringte kan him em tih hi mi tam takin zawhna inneih ngei ka ring. Tun tumah chuan hemi chungchang hi kan bih chiang ang a. Tin thil dang thenkhat te pawh kan tarlang chhunzawm dawn bawk a ni. Tunah hian Chennai-ah chuan choak sangkhat zanga zet mai an thi a, heng choak thi te hi mithiamte chuan test an neih hnuah H5N1 bird flu virus an kai tih an hmu chhuak a, hei vang hian inralring turin mipuite pawh an hriattir tawh bawk a ni. Tin hemi mai piah lamah hian mithiamte chuan tunah hian theihtawp chhuiin He virus hi a darh zel loh nan hma an la a, tin chumi piah lamah mihring hriselna atan a that loh leh a him loh avangin fimkhur turin an chah zui bawk. Sorkar laipui pawhin Tamil Nadu sorkar chu tunah hian tuna virus leng mek hi uluk taka vil turin an hriattir bawk a. A chhan chu kan sawi tak ang khan he virus hi hmun hrang hrangah theh darh thei a ni a, a bik takin ramhnuaia sava ten an theh darh thei a. Tin chu mai chu la ni lovin in lama kan vulh ran te tan pawh a hlauhawm khawp mai a. Hei vang hian fimkhur turin sorkar chuan an chah bawk a ni. Tamil Nadu state ah hian Choak thi hi hmun hrang hrang atangin report a lut khawm a, chung zingah chuan Idea, Vallecheri, Thiruvanmiyur leh Old Mahalabipuram road-ah te a ni a. Thuneitute chuan theihtawp chhuain tunah hian endikna nei a, Animal Health Team te chuan January thla tawp lam atang khan investigation an kalpui tawh bawk a ni. Sample hrang hrang chu ICAR, National Institute of High Security Animal Disease, hnenah an thawn a, Bhopal-ah an centre hi awm bawk a, anni hian heng sava thi hrang hrang te hi test an lo nei a, sawi tak ang khan H5N1 avian influenza chu heng sava thi ah te hian an hmu chhuak ta a ni. Tunah hian mithiam te chuan he virus hi sava inkai chhawn thei a nih thun sawi a, amaherawh chu mihring te ah erawh direct a kan khawih te a nih ngawt loh chuan inkai chhawnna chance hi a sang lo viau niin an sawi thung a ni. Tun dinhmunah hian mihringin he virus an kai thu hi report a la awm lo va, mahsela Public Health Department te chuan mipuite chu fimkhur turin an chah a, tin sava thi an hmuh chuan rang takin mithiamte hnenah hriattir nghal turin an hrilh bawk. Tuna an tum ber tur chu mipui vantlang himna a ni a, tin ramsa tam tak hriselna dinhmun chu a chhiat loh nan tuna kan sawi tak ang khan sava thi an hmuh chuan a rang thei ang bera report turin an hriattir bawk. Avian influenza, bird flu tih pawha kan hriat hian influenza A virus a nei a, ramsa ah te inkaichhawn a awlsam em em bawk a ni. H5N1 strain hian natna hlauhawm tak mai a keng tel a, sava rual bikah he virus hi a darh chak viau niin an sawi a, hei hianin thihna nasa tak a thlen thei dawn bawk. Tuna bird flu virus kan sawi hian sava te chauh ni lovin ramsa ke pali nei te pawh a huam tel thei bawk a, mihring te pawh an tel thei bawk a. Kan sawi tak ang khan sava thi khawih a nih loh pawn anmahni atanga tui hnang hrang hrang chhuak te kan khawih te a nih loh chuan a kai theih lo va, amaherawh chu vanduai palh thil thu ah kan lo khawih palh hlauh a nih chuan he virus hi a kai thei a, chuvangin Sava thi kan hmuh nih chuan kan khawih dawn a nih chuan kut kawr te kan bun a ngai ni tih kha kan hriat hmasa ka tha awm e. Public Health Authorities te chuan an sawi danin tun dinhmunah hian H5N1 virus hi mihring ten an kai thu hriat tur a tam lo viau niin an tarlang a. Tin chu mai chu la ni lovin mihring leh mihring inkaichhawn ang pawh engmah finfiahna a la awm lo bawk a ni. Amaherawhchu, mihringte pawh hian kan sawi tak ang khan kan kai thei tho bawk a, chuvangin fimkhur a ngai a, a chhan chu he virus hian natna hrang hrang a thlen thei a, chu mai chu la ni lovin uluk taka enkawl vat a ni lo phei chuan thihna hial a thlen thei bawk a ni. Chuvangin tuna virus leng mek pawh hi mithiamte chuan uluk takin zir chiangin an vil zui reng bawk a ni. Awle, tunah ve thung chuan tawi tein Bangladesh-a bak virus thar an hmuh chhuah thar leh tak hi kan bih chiang dawn ang a, tunah hian scientist te chuan he bak virus thar hi a hlauhawm viau niin an sawi bawk a ni. Tunhnai deuh lawka zirchianna neihna Bangladesh-ah chuan mihringin bat-borne virus an tih chu an kai tih an hmu chhuak. Hei vang hian mi tam takin sahuana bak an khawi te chu endikna neih a tul zia an sawi chhuak hial phah a ni. Nipah virus hi chu fruit bats kan tih bak thei ei thin te atangin hmuh chhuah a ni a, hmun tam takah tunah pawh hian hmelhriat a ni tawh a, hei hianin kawng hrang hrangin Buaina a thlen chho mek zel bawk a. Hetih mek lai karah hian virus dang hmuh chhuah leh a ni ta. He virus thar hi Terrapin orthoreovirus, PRV, tia hriat a ni a. He virus kaite hian Nipah virus ang thoin natna a keng tel bawk a, amaherawh chu Nipah virus anga test an kalpui erawhin test hi a negative thung a. Nipah virus a ni lo tih chu an hre chhuak a ni. Journal Emerging Infectious Disease in tunhnai deuh van tih chhuah zirchian atanga lan danin PRV chuan tunah hian Nipah virus ang hi symptom a nei tih an hmu chhuak a. Mi panga tuna damlo te atangin an hrawk khak sample chu an laksak a. Mi panga te hian date palm sap an tih chu a helin an ei a. Hei hi bak te pawh hianin helai huam chhungah hian an ei ve thin bawk a ni. Scientist te hmuh chhuah tak chu he virus thar hi tuna kan sawi tak an thil ei ah khan a kai ni ngei tur a ni a. Hei vang hian tuna mi panga te pawh hian virus thar hi an kai phah niin mithiam te chuan an sawi a ni. Chuvangin, thenawm ram, a bik takin India phei chu fimkhur a ngaizual dawn khawp mai a, a chhan chu virus hi a leng ve deuh reng bawk a, tin mipui chian tamna ram a ni bawk nen theihtawp chhuin tunah hian test kalpui te pawh a ngai chho dawn niin a lang a, a chhan chu he virus hi a darh a nih vaih chuan kawng hrang hrangin buaina nasa tak India ram pawh hi kan tawk thei dawn a ni. Scientist. Maliman School of Public Health, Columbia University leh Bangladeshi te chu tunah hian an thawk dun a, anni hian mi panga Bangladesh a mite hi clinical sample an laksak a, endikna an nei bawk a, an hmuh chhuah tak chu Nipah virus ang hi an kai a ni tih chu an hre ta a, ka sawi tak ang khan a symptom pawh in ang a, khua sika luana tin luak a siam bawk a. Tin, kawng hrang hrangin mihring taksa he virus hian buaina thlen tih chu an hmu chhuak bawk a ni. PRV hi virus family zinga mi a ni a, bakin an keng tel thin a, tunhnai deuhva ramsa a nih loh pawn mihringah damlohna nei te atangin an hmu chhuak a ni. Kan sawi tak ang khan natna hrang hrang pawh he PRV hian a keng tel bawk a ni. Awle khang te kha tun dinhmuna virus leng hrang hrang kan tarlan theih te chu nia. Tunah hian thuneitute chuan theihtawp chuin he virus hi thunun tumin hma la chho mek zel a, an hnathawh hian rah tha a chhuah ngei pawh a beiseiawm bawk a ni. Awle kha kha tun dinhmuna India ram bakah Bangladesh rama virus leng mek chungchang kan tarlan theih chu a ni e.